chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung som ni le pariat na zanria te puar taka an bar nu chuan an sarep chu vilzuin ti ti khochang te an soi liam liam hloma chutia ti ti khochang soya an ti ti lei lei lai chuan hladeu taka si hal han u le ro ro thoma chuan ngo chung chu a khok deuh ham hama chuti lai mekin an ria buk chu sapui chuan alo hel ve mek boka a chan pual tur an da sak chu mu ve thua in a han khel ri le bupa zana rei deuh ta di chuan sang than khu ma chuan poi tlangwal te le a thian te chu mu ha dam ro u keini kan lo menga nge ati chuan an du lo hle maya tlangwal te chuan nuam lo an ti in sang than khu ma le tlema upadeu phan chang jok te chu mutur chuan an nor let ve sek ta zoka chuti chuan mutur chuan anin tir hlei thei ta lo chu ani bere atopa topa chuan buan kip thang chuan ti te khai thana kan nau te hi tlom nga ya hian kan tluk lo ani imuzok mai te ang khai a han ti chuan mi pali sang than khu ma lian kho thanga buan kip thang le lian chew te chu an muta a chutia an mut nu rei vak lawa chuan an mu hil chhun jom ta ngal maya sang than khu ma chuan mu mang nei le in a thian la sinula chu a mu a nula chuan enge moni hi hril atuma ma se an omna a in hlat em awang chuan nula tong chu a hre thei lowa nula chu a fi alo tial tiala a bole ta a sang than khu ma chuan amu manga vek chuan tumpang lian em em hi alo mu a chu tumpang chuan angai na hle le nga la hei hi ka thang chuana turani a ka pani chuan thang chua pa kani to dona ti in alo ngei to a ma se sang than khu ma chuan chu tumpang chu alo ka phal hau lo maya tumpang nen chuan anin zui na sa hle le nga la nakina chuan tlang sang lama chuan tumpang lian pui nen chuan anin zui chawa chutia an kalai chuan silai apuak dota tumpang lian em mai chu hre tak hian leya chuan atluta sang than khu ma chuan a han nei vata tumpang chal chuan a om se phlup phlupin a thoshok shoka sang than khu man a chel reng lai chuan tumpang chu athita chuta sang than khu ma chu a har zoka amu mang chu mak ati hle mai chuta amutna tang chuan tho chuakin a thian te chu mu ve tur chuan a han hrila chutia mutura anin hril lai chuan lian kho thanga chu lo tho ve bokin aron thu chuak ve nga la midang po chuan tlom ngai chua viau ma se chutia sang than khu maten ron thlak an tum tak tho awang chuan an mu ve tange nge a ti chuan sang than khu mate chuan zan khuwa chuan sanghal sa chu an ur tatluk tuk mai atu khuwa awar meu chuan sa po chu a rep tran der to maya buan kip thang chu ron tho chuakin engma soilo chuan buk kota luite chu apan nga la a hmai te han phi phur phurin an hmalam mual pawng lama chuan a han chawa khuwa han chuan wangin aron kir le a chuta changpui hna chu ron la in tuk thuan an bol lai chu a han pui ve nga la e khai thana niza ni mu thei meu na nge a han ti chuan sang than khu ma chuan mu thei te re mai i thian te kha kan thlak thei lok si lowa an meng reya an chaw ngutang a han ti sapa chuti lai chuan midang po chu ron tho sang hlomin tuk thuan chu an pei thokhat to boka an han in phi fai sanga vaibel te an pakle tal hnu chuan changpui hna chu han pha in zobu le vaimim den cho atana an chum thin chu an han khor chuaka ti chuan alai chu hai khuarin chuta chuan ngalphusen sa chu an han chung vum le thura atui chu mau thaya chuan an han thile a buan kip thang chuan bar masaberin tlangwal lang te chuan an bar chhun jom tamal mal hloma sang than khu ma de thian ho chuan ngalphusen an voi khat eina ani bok nen tui an ti hle mai ngalphusen sa chu sanghal pa ngai sa nen chuan in ang lo deuh chuan an ria a sanghal pa ngai ai chuan a hui dewa tin han ei teuh po in mi ngei anei lo boka azang ti cha lai te a thau cha lai le a satui lai chum ei tura oma a ko chung te la chu mi chu ti zat lek ta na ei zo sen rual la ani si lo chutia pasal tha ten ramlama tu thuan an bar mek lai chuan
ar chil lal ina ve thung chuan a upa le pasal tha te le zing hmu lama an palai tir te chuan ro an lo rel ve mek boka mo hruai ni tur chu an hlat to lo awang chuan in buat seina lam a that tok lo te chu soinon le in ar chir lal hredun chuan zing hmu lal hmu achak to thu te soika in a hun thlen hlan mol chu a ngak hlel to a zing hmu lal than uk chuan kan pasal tha fanu zong awan nei te emo lal tlang chang tur ngat anei don ania le a han ti chuan a upa te po chuan aningot asin le voi khat aron jin atanga heti tak maya alo du ta mai hi thilmak le van nei thlak tak chu aningot asin an lo ti ve clear boka ral nam lama ve thung chuan sang than khu ma te chuan sa chu a hlangin an ei hi ani hota puar le tlei taka anei hnu chuan veibel te pak le tal talin then khatin bom rang tur hnang an hlaya then khatin an zen bur tur an lo siam ve mek boka heta zen bur kan han ti mai hi ramwana hmuna fungki atanga silai hlo silai dota han bun hian duaya tamemo duaya tleme mo thuna ol ema hemi awang hian mau rau te reuh te chu mau chonga toy te a siamin silai hlo thun khat lek chu mawa chuan an thuna chu na emo puan them emo chuan an chin le a mau bur zen bur chu som te siamin thun khat te chuan an aka man mo thila po an thun zung thei ta thin ani ti chuan lui te nei deuh ami phul ro hnang tur chu han lak bel le in bom rang tur hnang an hlai sa tewa an buk kot lui te a chuan an chia fur hloma sang than khu ma chuan khai thian te u kei chuan ka kap to e ka ti na ni ho lovin le ka tong ka wan pui lam ni lovin hei hun kan la na yelom le han wak chuak le te un kei zong buk nga kin jan ria te ka lo buat sei sakang cheu a han ti a an ni po chuan ani te take a ti in nauril tram hun om vela chuan ani nak chuak le ta hloma tlai lam ni po suk chen vela ni chuan pasal tha buan kip thang chu lo ho in sa suk lu alo aka anu rei vak lawa chuan lian kho thanga chu sakhi patuai nen aron ho vele boka chutiang chuan midang dang po an lo thleng kim ti chuan buk nga ka mi pakhat chau in da in abak zong chu buan kip thang sa juk sa ka sa la tur chuan anin zui le ta dia hloma ti chuan an ron kir le meu chuan ni po khothlang lam tlanga chuan a her liam ve chia boka sa juk sa chu chan le ngal malin zanria bar hun pa ngai vela chuan sakhi sa nen sa juk sa nen chuan anin chan zo ta rama an sa chu rapui han kai le zung in an zo hnu chuan zanria chu thut muan a ra khuang vel to ome ti chuan an bar ve man rama ni e zana chuan mai pui enga chuan bom rang chu then khatin an ta mala then khat lung leng ema lo zai la bolo ti chuan hlo tling anin ti to boka tu ma chuan thom dim po tul lova anda ani mizo hla zoi te a lo zai pui te poila lungrun em lo satok la an om vei rol nen chu mi zan zet chu nuam an vatite lul zana reita ti chuan muhma satur in ruat le in an han in mut chok le a zan kho a sa chu an ur le hnu chuan zing lama chuan an sare po chu a ur man hle to ani an tum aya ma a an hlo tin to awang chuan ho mai chu an tin tu ata a tuk thuan rel pa chuan bom rang an ta ta supa an chak thalom boka tuk thuan an bar zo le meu chuan an bom rang a chuan hna thial hna handan le thlapin sarep chu an khung ta thlia hloma ti chuan sang than khuma phura chuan ngalphu sen lu lian em le a ngau chuak purai mai chu an han chuan lua maya ti chuan khothim ma a khuwa thlen man ngei tum chuan anin chom hong ta thliaya sang than khu ma te chu man mo lo zeta kal zelin ngatun luya chuan an chola tuisik te han lem khalin an han in phi dai sang hloma chuta veibel te han pak le lai lain sel thua ma chuan sang than khu ma hne na chuan kan khuwa si pui kho a chuan
ngal phusen kap chun in hial o mekati kan rama hian ngal phusen awangin alo lut an soi om po ke chuan ka hre hau lo mai kan pasal tha ja sang po hian alakap hau lo ania a han ti chara buan kip thang chuan kan ram hi ango a tha a sai rual po hian an du te asin tumpang la kumtin an lo luta a han ti chuan rilian le sel thuang po chuan in rama ram chua fo chu kan zong chang ang ka ti ram chuak le sapelin kan lo zin fo ani ang chu abi kin sai le tumpang ngal phusen te ve turin ti in an lo tui ni ve boka chuta poi pasal tha lian che wa chuan ni e khuanu in za anga yanga kan laram chuak fo ani ang chu a han ti ve le a ti chuan an ha te adam tlang to boka jing mu khua lampan chuan anin chom le tan ta tlai lam ni tlak suara chuan jing mu khokot chua chu thlengin poi pasal tha buan kip thang chuan khaile kan mi khual tlangwal chuan kan khua chu hladawin han thong te khai a han ti chuan sang than khu ma chu han ding peula in hladaw chu a han cham ta wanga chuta an silai chu han kap dotin khua chu an lut ta a an ram chua hona tanga ni thum ni a chuan archir lalfa pa le atlangwal te chu sesom le thi le dar kengin mo hruai tur chuan an ron thlenga man le mual te in hlanin atu ka chuan archir kholam pan chuan mo hruai turin an ho ta hloma sang than khu ma te ho le buan kip thang le anaw te ho po chuan archir kholama chuan buan kip thang fanu chu thla in an zui ve boka mo thla na chuan jing mu lalpa po chu atlang wal te le walu pa te hruain akal ve a buan kip thang chu an lal chunga chuan alom hle mai khuwa an thlen chuan archir pasal tha chuan ka pasal tha pui buan kip thang fanu hi chu ti maya lal ina aloi karem ti lave ka ina in ngat sela ke hi apazona kalau tangange ati tlata wang chuan mei che chung te lam chu archir pasal tha ina chuan anin ngat ta a jing mu lalpa chu archir lal ina chuan thlengin a khon bol upa kalve te chu khon bol ina an thleng hlom boka ti chuan atu ka mai chuan in nei na chu manga ran lu chikim tala ruai pui buat sai an tum thu chu an han soya zana chuan lalpa chuan a upa tele jing mu lamatanga mo thla lokal mi khol te chu a ina ko khom hlomin zu pui an juk ta tluk mai archir lalpa chuan khap ko bel chuan zu alo sahlua mai chu ni in chu bel pui sira chuan bel dang an hung thlua boka chuta archir lalpa vek chuan in local na athui tham boka in ha don ro pui mai si a zanin chu khonge i han chen tak tiang u khai kan wang lai aliam hnu po a kan soi renga tan ti in tlang au pa chu zu asem tir ngal zata ti chuan zu chu an in zela tlangwal tamjok chu an rui to ngang mai sang than khu ma chuan an bo ruak om dan chu dikdona a hriat lo awang chuan engemaw ngei that lo ru na riau chu aneya eng tiklai ma a phim khurna hlo ngai lo sang than khu ma chuan zutui po chu lem lo chuan a hmui a pobe moti turin a hmui hnuai lama chuan aliam tir zela zanlai thlenga zu anin hnu chuan trin zai an rel ta an han tho chu an pei khat loma ma ni thlen in lama theu chuan an liam ta diak loma ti chuan mutzai relin jing mu pasal tha te le lusei tlangwal sel thuama lian khothanga le rilian te chu an muhnar tangal bur mai chuti lain sang than khu ma ero ameng kiau thung then khat chutia tui taka an mutnar suk lai chuan archir pasal tha thatlinga chu ron tho chuakin amuzuk fei chu a phoi ta zal mai chuta le keima thatlinga tia phun rusepin buan kip thang chun hlum tum chuan a fei chu atin ta chuti rual chi chuan sang than khu ma chuan aron bo phei ve ngal rop maya pasal tha buan kip thang chu lo tho chuakin sang than khu ma le poi pasal tha thatlinga lo in nor lai mek chu a chempui alukham kianga ada nge chuan thatlinga chu a han sat no ta chok maya tlangwal dang chu
chu thawma wanga lo harta te nen chuan an tlan chuak zui ta chuti lai chuan archer khuwa chuan mihring mang ang aw rol chu mun tina chuan arita chuwa mai le chu mang ang aw rol awang chuan an vathin rim te lul em buan kip thang chuan bei an to ka ni ti hria in a fanu chu dai lama tlan pui tur chuan anaw te zinga mi pahni chu tir ngalin sang than khu male lu sei tlangwal pathum te nen anaw te zinga then khat te nen chuan an lal pa ngei ven tur chuan lal in lam an pan ta ngala chuta lal in an thlen don nei chuan lal in atang chuan silai alo puak dota sang than khu ma kal pasal tha buan kip thang chu leichara chuan a thing thita nok mai chutia lal in atanga silai alo puata ka chuan sang than khu ma silai po chu lal in lam hoi chuan apuak zui ve ngal zat boka chuti lain pasal tha fanu nula huai sen le se helzet chu archil khotlang war te chuan manin dai lampan pui an lo tum ve mek boka pasal tha fanu du lo chung chu an hruai thei bik lo ani che kang chu sang than khu mate hnung lama tang chuan kapa ti in a orol top chuan alo aw ve boka sang than khu mate hnung lama tang chuan silai alo puak le dota chuta archir khotlang wal ho chuan thi in du lo chuan che to su ti in silai nen chuan an lo hual nga la sang than khu mate chuan du thlan tur nei hek lo le chet an lak ve chuan thi an hlau ti na ni ho lovin jing mu lal pa chu lal ina chuan ala om miau mai si a anun na chu hlo thon om ani awang chuan an che zui ngam talawa kuta ludom vongin an ding taringot mai ani buan kip thang chu lian che wa chuan a ko a om ding lama ngen mulu na atang chuan thisen chu a chuak zoi zoya a thisen chuak na salutuk tur ti zia om nan chuan chu an hup saka sang than khu ma chu han hoi kualin an ma ni ho ti lo chu jing mu tlangwal om a mutalo an thlen in te theu chuan an da tha fel to ani chu aringa chuti lain jing mu lalpa lal than uk chu archir lal in atang chuan veibel pak hlathlatin alo chuaka sang than khu man chu thil a muzet chu mak avati te lul em chuta lalpa lal than uk chuan buan kip thang mel run pa chuan nang ui chau ka kong dalin voi tam i khosa a lusei kan run na a min hnung chona heng lusei ui chau mar ru tho nen hian in lo in thian thale mana zak takin ui chau ma a min siama tuna chuan i hun atop ta tin i sangoi zon pui heng i thian mar ru tho lusei ui chau ho nen hian in thivekang alo ti tamaya buan kip thang fanu chuan apa chu trap chunga pomin kapa tua sam ro itel lo chuan kanu le kanaw te nen engma kan ni lawasin a han ti a chuta buan kip thang chu han rum ngalin min phia ru amo heng hi nang ni lalten om te pahni ruwa man namo lo ni a han ti sapa lal than uk chuan i oma kap tu chekha tu dang ni lavin keima kani e ka kut zal nge ya tha che ka duwa ilu sei ui chau ho tel lawa i thi tur kha ka ngai ngam lawa i cha chawa in thi ho thei nan fing takin ro kan rel mole a han ti le zet chu avaten om tak em buan kip thang chuan an lalpa chu amel no lo nge mai chuta tlangwal te chuan sang than khu male a thian te chu nung khirin phuar mai an han tuma chuti lai anin thla dul lai tak chuan sang than khu ma chu a chempui nen chuan rang lutuka dok chuak thutin lal sum mun do sana chuan a zuang kai ta zok mai le chutiang te thuta a che chu tu ma chuan an ring lo ani ma na tu ma chuan engma an ti man lo chu ani bere sang than khu ma chuan archir lalpa chu asama thamin a ngonga chuan a chempui chu a chuk tua taran mai chuta oteng por chuai chuan in chet le chuan in lal hi a thi ani mai a han ti zui ve ta zat maya chuta asira lal fapa chuan sang than khu ma bek dama tak chuan asilai mora holchil ve ngalin kapa kha i tha don nge ilu hi
ka thlo dawn a han ti zui zata sang than khu ma chuan zam ho lo chuan nau cha hai ingam chuan han che ta che min kap ro thi hi ka hlau ve lo e ma se min kap ani chuan ipa hi pial ra ka kai pui man nge yang ti in lalfa pa chu rum tak chuan a han mel kal maya lalpa ber chu tianga man be ani ta ka chuan tu ma chuan chet lak an tum ngam talo sang than khu ma chuan lalfa pahne na chuan khaile tlangwal min kap ro le a han ti pa chuan apa ngonga chuan a chem pui chu anem na sot maya chem siam tak chuan avun han at pil dewin thisen aron hnam ngal triama chuta lalpa chuan du tok ro u a han ti chul maya poi pasal tha havin lusei tlangwal an phuar mek te chu thla in an siam hrei te chu an chu le a chuti lain lian che wale a thian te chuan an pasal tha buan kip thang chu han boi somin abiak thei talo aka tang chuan thisen alo luang ta ngiai maya reilo te a chuan zingmu kulpui an in nga na pasal tha buan kip thang chuan a peilo santa chutia apa athi ti afanu in a han mu chuan awatrap na sate lul em kapa thoro ti in asoi nok noka chuti lain lalnun rong mani khopasal tha nun na latu chuan asira tlangwa selai chu in sang than khu malama chuan aron lek phaya chuta lian khothanga selai chu apuak dota jingmu kholalpa lalnun rong chu leichara chuan a hlom thlathanok mai chu vele sang than khu ma chu ring taka awin an lalpa chu nuk chung hian thian te u jingmu lami panang ule archir tlangwal ho khan min lo hnei hlek su ti chung chuan an tol ngala sang than khu ma chuan tlangwal pakhat hne na chuan han tlan tawang wangla in kho a chuan hetiang in thu han thlen to kan lal du am le nun rong tak chuan lal dang thurwal puin kan khokul pui chu athiak ta e han ti to ti in atir liam zui ngala buan kip thang naute le lusei tlangwal somvel chu sang than khu malama chuan an tlan pheya mi pathum te chuan an pasal tha fanu chu hruaya an kholam pan tur chuan atir zui ngal boka ti chuan mi pasari vel chuan archil tlangwal lo che chuak tur om ang te chu lo dangin chet lak lo tuma piang chu an kap le dot thina an lalpa an kolawang chuan an du ang chuan an pomchil thei bik lo ani akhat tok chuan anin kap le dot thina chutianga anin ka renga wang chuan sang than khu ma chuan rei tak chu anin veng thei don lo ti a hria a jingmu walu pa le tlangwal then khat an lal nun rong lam tanga archir tlangwal te lam tang an om le zel chuan sang than khu ma chu ati thin rim zual nge mai ti chuan rei ngial in kap la in an lo hual be mai lo nan chuan an tol ve zela buan kip thang fanu chu an thlen hlat pui deuh to ang ti chuan sang than khu ma chuan tlangwal pahnih hne na chuan khaile nangni pahnih in kan hnunga mi te hi akhat to ka ron kap zawin kholam panin in tlananga keini in an hnung lama tran khal kan lo tum ve ange ti chuan an rin lo lama tang hian I han thong te ang atita a chuta jingmu kholalpa hne na chuan nang lal nun rong le du om pa ti in lalpa chu amal pui vun chat thot chuan a han zai pok maya lalpa na tilutuk chu arak ringang mai chu mi thoma chuan aron tu te chu ding datin lalpa I tha em lo zam su kan chimi thak ma chuan tu ma chhuwa tir kan tum lowe an lo tilang langa sang than khu ma chuan lalpa chu han tlo thlule ngalin an tlan san zuita thui vak lo an tlan hnu chuan sang than khu ma le a thian pathum te le zache wa ho chuan an peng koita a sang than khu ma soi ang chuan tlangwal pahnih te chu an kholama tlan chiani om taka tlan pa zel chuan an mani tu te chu an lo kap let zel boka chu tlangwal pahnih te chu archir ho chuan hual be a chimi ngei tum chuan an lo ve zel boka ti chuan anin sem dar zau zela
chuti lain sang than khu male a thian te chuan an ma ni ron tu te chu in kalpel tirin an hnung lama tang chuan an ve let ta thunga archir ho chuan an hmalam ngot chu an buai puya chuti lain sang than khu ma te chuan akal hnu hnung deuh ho chu dimna tel ho lo chuan an han sa thlu top top maya chuta archir tlangwal havin hnung lam an lo hoi chia chuan an hnung lama tang chuan silai alo puak rita dum mai chuta le archir pasal tha chu ring taka aw tuarin kan hnung lama tangin bei kan to ke thingkha phen ro alo ti chula sang than khu mate chu mitlem te ma ni se zamna tel ho lawa ral bai an ni boka poi tlangwal then khat nen an han tang rual chu adana dang deuh te chuan a riata archir pasal tha te chuan hual be vek an ni ti an han in riat chuan makti na in an khata ma se a hual tu te chu an silai ri atang chuan an tam lo ti chu an hre thuaya chuti lain jing mulama zual ko kal te khan khuwa thleng to in tlangwal then khat nen an ron kir le nga la khokar konga an kal lai chuan ramri nei to lama silai puak in chon le dot dot chu an hre theya chuta man mu anga ya ni ti ria in malama chuan an duk ta zur maya sang than khu mate chu archir tlangwal ten an ron kap let ve ta a thenin malam an kapa then khatin hnung lampang sang than khu mate omna lam chu an ron kap ve thung boka an ron hnai chil tak tak ma chuan sang than khu mate chu an tol kir le thuaya malama tlangwal pahnih te pui tur chuan an dok zar mai an omna an va thlen chuan mualnak pek zong chuan an tlana chutia an tlan lai chuan silai alo puak ol lawa chutianga silai apu arenga wang chuan an lo bo chil mai lo nan an kap let ve zel boka chuta le jing mu tlangwal sang than khu ma bula mel ma te kap mek tu pakhat chu a hlom tanok mai sang than khu ma te chuan an phak tok chuan an lo kap let ve reng boka ma se anin hnei to ngang mai in sa seng thei po an ni to lowa an hual mek zel ani ti chu an hrekar mai si chuti lai tak chuan an sir atang chuan khaile jing mu tlangwal te kan lo thlenge ti in silai alo rita dum mai le jing mu tlangwal te an lo thlen bel china chuan archir tlangwal pasal tha te chu an tol let ve le tanta chuta jing mu walu pa le pasal tha ni bok chuan lian cheu mani nam le khuwa phatsan tu lo ngai takro ilu khan kan sa lam amoi nge yang a han ti set zong lian cheu chuan kan khuwa le kan in nga na buan kip thang le kan ramtan nang ni phatsan tu te hi ka hnuk cha ma chuan ka dau ze lang cheu alo ti ve thunga sang than ku mate chuan an nor tan ta dewa archir pasal tha te chu an tlu ta phok mai chutia anin ka buai reng lai chuan khuwa po alo wa tan ta reng maya archir pasal tha te chuan a hu ho chuan an kap ne don lo ani ti ria in an fin ver vek an chuata archir pasal tha zatlunga chuan wi chou ho mipa anga min ma chon ngam in omem mipa le mipa chu in kap lavin chempui nen mal le malin in nuaila alo ti cher maya chu thil an riat chuan sang than khu ma chuan ngame le tu ma khan in silai kha met puak to su ingam ani chuan lo chuak ta che keima si pui tlangwal ka lo chuak ke ati zui zata sang than khu ma chu a chempui nen chuan aron pen chuak ta atu te lam ma chuan silai chu an kap to lo chuta zache wa chuan sang than khu ma chu ron din khalin keiman le hei chu ka chan pual ani hetiang bum mang mi in ring lo lai bak bei ngam lo hi pasal tha a ka chiar ve nek lave kan hau tu pa ma ba khi keiman ka han zo fel sakange ati ve tatlat maya sang than khu ma chuan ni lave kei min tha tel ve du awanga in pasal tha hi phiar ru an ni a an du chu I han pe ang miang a han ti chang le fak maya zatlunga chuan wai khala amalin in ngam meu na nge ani a hnu pakhat le pahni o a han ti le khera
chuta zatlunga hnung lama tang chuan I keiza kalo venga nge ti in midang an lo ding chuak ve ngal zat boka archir khuwa chuan pasal tha ngol tot le nge ngol an lo nga ve phian mei boka katel ve na turani ti in mi pathum ngot an lo chuak le a ti chuan panga ve in thlang chuakin sang than khu mate chu a thian lu sei tlangwal pathum te chuan ron bel ve in alaya chuan pasal tha mi som te chu an in ep taran mai le chuta le zatlunga chu han rak thatin sang than khu ma chu aron bo ta ti chuan le pasal tha te chu an in sam ta biai mai an champui in khak ri bur kara chuan han tre le deuh that thom te chu a om le thina an in bei tok hlom boka an in tinawak hlei thei meu lo chu ani rei ngial an in bei hnu chuan sang than khu ma chu abana an sat fu ta sel thua ma po chu a hnu te hnuai dewa chuan chem mor siamin atai ve boka a thi sar to mai chuta le sang than khu ma te chuan an tumpui te chu an tlom felta sang than khu ma chuan alaya chuan a chempuya thi sen kai hnuang chu hu min a mor lama thi sen far tuam chung chuan tunge midang in la omem a han tile a ni chuak chuan sang than khu ma chu ron chhun phato in a om le tona savom le sapui hamna lang kwaw mai te a taksa a thi sen la kai hnuang mai te amit meng rap om tak mai te an han mu zet chuan tuma chuan ma chon an chak lo kher mai sang than khu ma chuan por fe hian ka du ka kok don em ni nge min ma chon turin in thlang jok don a han ti chang le fak maya chhunjom le zel tur